kan set up sugin zaina live on microphone pui to tek ka la ka hi hello be ma group te thil zir puya sumika ra chuan min zir pui ve nok na ba chuan chuan an ma ni introduce ma sa ila kan keyboardist hi bena ania kan drummer hi Moses chuan bassist hi Zuala kan chuan kan bassist
lo